Deuteronomy, Bungkuana Aw Israel mite u, ngaithla teh u. Anak ho chu tuin nge che langi an tih thin, in aia ropui leh thil ti thei zawk hnam, khawpui vantawnga kulh nei leh ropui tak, milian tak sang pui pui inhriat tawh sa Anaka thlah te ram chu va luah turin tunah chuan Jordan lui chu in kan dawn ta a. Chuvangin Lalpain Pathian chu kan ral hmang mai anga in hmaa kal thina chu a ni tih tunah hian hre rawh u. Ani chuan anni chu a ti boral anga a tih tlawm sak ang cheu a. Tichuan Lalpan in hnena a sawi tawh ang khan anni chu in hnawt chhuak anga in ti boral thuai mai ang. Lalpain Pathianin a hnawhchhuah sak hnu che u chuan, Kan felna avangin he ram hi luah turin Lalpan min hruai lut a ni, in rilru in ti hauh suh u. Heng hnamte hi an sual avang zawkin a ni, Lalpan a hnawhchhuah sak dawn che u ni. In fel avang emaw, in rilru dik avang emaw in an ram chu in luah dawn lo va. Heng hnam sual avang leh Lalpan in pu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnena a che chham thu Ti nghet turin Lalpa in Pathianin anni chu a hnawhchhuah sak che u a ni zawk e. Chuvangin he ram tha tak hi in fel avanga luah turin Lalpan a pe che u a ni lo tih hre rawh u. Hnam luhlul tak in ni si a. Thlalera Lalpa thin in tih ur thin zia te kha hre reng ula, theihnghilh suh u. Aigupta ram ata in chhuah ni atanga hemi hmun in lo thlen thleng hian Lalpa chunga hel hmang in ni a. Horeb-ah pawh khan Lalpa thin in ti ur a, tiboral hial tur cheuin Lalpa a thinrim a. Lungphek, in hnena Lalpa thutlunna lungphek, la tura tlanga ka han chhoh lai khan ni 40 leh zan 40 tlangah chuan ka han awm a. Chhang pawh ka ei lo va, tui pawh ka in hek lo. Tin Lalpa chuan lungphek pahnih, Pathian kut zunga ziak chu mi pe a, chu miah chuan in punkhawm nia tlang chunga mei atanga Lalpan in hnena thu a sawi zawng zawng kha a chuang a. Tin ni 40 leh zan 40 hnuah chuan heti hi a ni a. Lungphek pahnih thuthlutna lungphek chu mi pe a. Tin Lalpa chuan ka hnenah, Tho la heta ta hi chhuk thuai rawh. Aigupta ram ata i hruai chhuah i mite chu an intihchhiat zawh tak khu. Zawh tura thu ka pek kawng ata chu an peng ta pang mai a, milem chhun chawp an insiam tak mai khu, a ti a. Tin Lalpa chuan, He mite hi ka en ka enin ngai teh hnam luhlul tak an ni. Anmahni ti boral tur leh vanhnuai ata an hming thai bo turin ka tih tiin ka han ti teh ang. Tin nang hi anmahni aia hnam thil ti thei leh ropui zawkah ka siam teh ang che, tiin min be bawk a. Chutichuan tlang ata chu ka let thla a, tlang chu a kang ta a. Thuthlunna lungphek pahnih chu ka kut khing hnihin ka keng a. Tin ka han thlir a ngai teh u. Lalpa in Pathian chungah in lo sual ta a, bawng no lem chhun chawp in insiam a. Lalpan thu a pek che u kawng ata chu in peng ta pang mai a. Tin lungphek pahnih chu ka chawi a, Ka kut khing hnih ata chu ka paih a, in mit hmuhah ka ti keh a. Tin hmana ka tih ang khan ni 40 leh zan 40 Lalpa hmaah ka bu khup a. A thin tih ur tura Lalpa mit hmuha in thil tih sual tak, in sualna zawng zawng avangin chhang pawh ka ei lo va, tui pawh ka in hek lo. Nangmahni ti boral tura Lalpa thin urna, a thinrimna leh lungnih lohna nasa tak chu ka hlau si a. Nimahsela chumi tum pawh chuan Lalpan ka thu chu mi ngaihthlak sak a. Tin Lalpa chu Arona tiboral duh hial khawpin a thin ur a. Nimahsela Arona pawh ka tawngtai sak nghal bawk a. Insualna avanga insiam bawng no lem chu ka la a, ka hal a, ka chhusawm a, vaivut angin ka rawt dip der a, tin a dip chu tlang atanga lui lo luangah chuan ka paih a. Tin, Tabera-ah te, Masa-ah te, Kibroth-hatava-ah te pawh Lalpa chu in ti thin ur a. Tin, Lalpan ram ka pek che u chu han luah rawh u tia Kadesh-barnea atanga a tirh lai che u khan Lalpa in Pathian thupek chu in helsan a, amah chu in ring lo va, a aw chu in ngaithla bawk hek lo. Ka hriat tirh che u ata Lalpa chunga hel hmang mi in ni reng a. Chutichuan Lalpan Ka ti boral dawn, a tih cheu avang khan Lalpa hmaah ka bawkhup a, ni 40 leh zan 40 ka bawhkhuh kha. Tin Lalpa hnenah chuan ka tawngtai a, Aw Lalpa Pathian, ropuina ah i tlan, kut chak taka Aigupta rama ta i tlan chhuah, i mite leh i rochante chu ti boral suh ang che. I chhiahhlawh Abrahama te, Isaka te, Jakoba te chu hre reng la. He mite ho hi an luhlul zia te, an suahsual zia te, an sual zia te ah en suh ang che. Chutilo chuan i mi hruai chhuahna rama mite chuan Lalpan a ram tiamah chuan a hruai theih loh avang leh a huat avangin thlalera thah turin a hruai chhuak a ni an ti dah ang e. I thil tih theihna ropui tak leh i ban phara i hruai chhuah i mite leh i rochan te an ni miau si a, ka ti a.